tentgal.com chu kum samthum kalta khan Hmeichhe pakhat thalak zia chop rap thlak tak mai tarlan nan man tran ani a he Hmeichhe ni na hi kum som tam tak chung chu police ten hriat tumin beima se an hlo cham thak ani ma se internet lama thil chui mi pakhat thil chui na na hun le tha na sataka mangtu chuan he thuruk hi aron muchuak ta ani he thil hi mei ni som pasari sangkha zakwa somruk pariat zan Georgetown, Kentucky a thil thengrap thlak tak atanga intran ani tuisun chua lai tu Wilbury dela chu an how to pa ngakin route 25 vela atei kuala leya chuan telephone pole insulator te azong kualani chutiang thil chu khang hun lai khan poisa tlema zong mu na ol sam tak ani train ma se thil danglam tak pakhat hian amit ala tatlat maya botol le nom nok rang kara chuan thil in tuam lian tak pian mang danglam deuh mai hian lir thei tlan mek eng chu alo chhun le ta nim kara chuan tarpaulin kan ti mai ang chi a hring hi alo in zial khom renga mak atidawa naidawa awa ena hriat chian tumin awatlo a chu thil in tuam chu alum ta a ma se atlo rual khan thir emo thil sakhat dang anglo takin anem deuh awangin arin hlelna azualani atira chuan sathi ani aringa ma se a en nai nu a atiril a khur tatlat mai atlo le deuh khan thil chang deuh azuk tlo fu le a chiang zoka a en chuan a muta ani mihring ke alo ni renga thil dang deuh azuk tlo fu chu mihring lu ani ti a hrechuak ta ani he thil rap thlak tak a mu vele hian wilbar chu atraka azuang luta mi a ang main mel ni ala gas station nai ber panin atlanta chiam mayani chuta tang chuan GIZ hian thu nei tu te chu athil mu chungchang chu a hril ngala reivak lova sheriff Bobby Vance deputy Jimmy Williams le Garrett Grant te chuan he tui chhun chhuwa lai tu la GI taka lo khur hlok hi an mu a ani chuan ruang an mu na hmuna chuan a hruai ta a anti thin dan angin wilbar chu khopon nim kara chuan enge ati ti an zota ani chuan tui chhun chhuwa lai tu assistant ani thule apunen chulai mun atanga naite a thil lai tur project an nei thu asoya apu in atlai tur thule atel lo chuan na lo tran lo tura a hriat tir wangin bungro hral tlak a om mialem ti zon na hun thatak alo nei ni in asoi boka in zofia na masa an nei zo nu in police te chuan wilbar chu ruang a mu na muna hruai turin an ti a an thlen vele chuan thil rim chhelu tuk hian boruak aron luak khat ngala churim chuan malam thil om chu rin hlel rual lovin ati chiang ani atuam na chu an han zai thlera Hmeichhe ruang troi cheto tak mai chu aron langta a officer te po chu an hril hai jok le ani en fia na masa an nei nu a ahming hriat na tur thil mimal bungrua engma anei lo awangin an the suak thei ri lova adar ton tona chuan towel te takte chin chia na engma om lo hi a in bata chu wangin thu nei tu te chuan ahming atan ten gal ti an vuata a achan po chung hun lai chuan a ruang an tuam na puan hring kha ten siam na atana man berthin ani wang ani tual tha na hmuna chuan thil dang engma fin fia na mu tur a om lo awangin investigators te tan chui zui tur tha om thei tlat lova munma an han en fia nu a ruang chu Lexingtona St Joseph damdoi ina lak ani a Dr James Mellen chuan he Hmeichhia lanau pang tak hi engtin nge athi ti hriat tumin autopsy anei ta ani autopsy report a chuan ruang chu fit nga le in chi som pakhat vela sang ni in kezi somli pakhuwa vela rit ani a asam chu asen uk deuh lam ni in aha mai pahni inkar chu a kodewa akumpo kumsom pariat atanga som pokwa chhovel ani rin ani thil ti harsa zual turin he ten gal hian tungi ani hriat theina thil dang engma anei lova chu mai baka ataksa lo troina satto ema wangin a mel dik tak lemsiam po a harsa hle a amit rong in thlak le a narngul dang lamta te chuan a mel ati dang lam vek to ani hei hi chui zui tu te tan chuan thil harsa ber le beidon thlak ber ani kar ni atanga kar thum vel liamta athi ani rin ani a silaya ka na nu ma emo chem manga liam na nu ma emo re hlum na nu ma engma mu ani lo
ataksa atroi chiat na sat to em awangin athi chan dik tak chu fin fia hlei thei ani lo ani investigator te chuan he ten gal hi alu a thil eng emoni thil hriam lam ni lowa vuak ni in ni khuwa a hriat lo nu a ruang tuam na puan hring hian nget taka vet le in nom nok om khom zinga chuan an payanga chu puan hring chunga chuan che thei lo le engma mu thei lovin tranpuina adil thei hek lawang athi chan ber chu a tho cham ani rin ani Covington patrolman Harold Marsaran uluk taka alemasiam he Hmeichhe hi tu emotalin an hriat beisein mi pui mu theya tar chua ani a thil dang hriat tur a om lo awangin police te beiseina om chun chu he milem mang hian tu emo in ten gal hi aron hriat chua chu ani mai chutiang ani lo chuan ming hriat lo le chui chua lo thu boi tam tak zinga pakhat ani ve mai don ani chu mai baka tol that tu chu ala zalen rengani chuan engtika nge aron chet le ang ti po hriat ani lova ma se he milem hi tunge ani an hriat chua thei chuan tol that tu an zon chua na konga apui thei don ani ten gal ni thei tur thalak mi pui mu a ta chu ani nu lok hian Frankfurt police station a chuan mi som chuang zet kalin an mangai bo to te kha ani le ni lo an ron zota van doi thak takin emo van nei thak takin chung mi te chu an mangai te chu mun khoya emo nungdamin an la omang ti be seina thar nein an hole hloma kar thar alo ni le chuan police te chuan phone call za chuang zet an dong to a chung mi te chu an thlabar hlom hle ani chung phone call rang zinga pathum chi in be seina an siama ama saber chu Loretta jeans lazari chungchang ani a ten gal ruang an mu ma kum khat vel khan a chung ten a bo thu hi an lo report to ani a chanchin an hriat nun ber chu Florence Kentucky Georgetown atanga mel somruk vel hla a chuan an mu ni in an soi Loretta chu chuti lai chuan kum som poruk vel ani a Hmeichhe ruang mu nen hian an in mil hle a ha mai pani in kar ko thlengin a in ang vekani Slasaril nu chu Frankfurt State Detective he thil chui tura mo phurna la tu mutura kala a fanu chanchin kim chang soi tur chuan an ti a anu soidan chuan Slasari chu fit nga le inchis lia sang ani a an ruang char ero chu fit nga le inchi khat chau ani si he thil hian anu le detective te be seina chu ati thlon chiang le ani chumi nu a chuan Slasari chungchang a chuan chanchin thar hriat tur a om zui talova van doi thak takin mi bo chui chua lo tam tak file hlui to tak kara an da khom zinga atel veta ni in alang van nei thak takin ten gal case ero chu are hlen don lo an bo zui le pani na chu pasadena a Hmeichhe bo pakhat Debbie Crane Mars ni thum sangkha zakwa somruk pariata an mu nun ber chu ani then khat chuan mi pa pani abial pa kal kolbi le a u Floyd tenena an om ho lai an mu thu an soya he thu hi Maryland Police Detective Sergeant Miller ten gal case lo hreve tu nen atanga don ani an thalak siam chua a mu chuan ten gal le Debbie Crane in an zia chu alo muthiama Miller hian Kentucky a Chief Detective Lieutenant Alden Roberts chu a bepopa ani hian Crane chanchin le ten gal chanchin te chu alo khai khin ngala an in an zia chu mu mai rol lo ani Lieutenant Roberts chuan Sergeant Miller chu Georgetown na Debbie chung te chu official investigation nei tura ron roi turin ati a jun ni som pathum sangkha zakwa somruk pariat khan Debbie nute I Velma Crane chuan chu jin kong har satak chu ronzo in rilru a hlau thon per thil a thlengang ti laureng rengin rilru ha tak le chaw takin aron kalani uluk takin darkar ni chung zet Velma chuan autopsy thalak te chu a ena fin fia theina tur thil a zong chara ma se ruang chu alo chiat to em awangin ten gal chu awa nu ani nge yem ti chu a chiang thei talawani nima sela beiseina dang ala om chewa Debbie dental record la khom ani a an han khai khin chuan a in an na thil engemaw a om thlat maya heti mek lai hian tu ti hriat lo atanga phone call pakhat local chuan thil zong aron thak le vek mai papakhat othum cher sur hian Sergeant Miller chu aron bia a Debbie Crane chu Bradford Pennsylvania a
lim le risel takin a om renga ni ti aron soya milaran zo na a zo man ma in phone call chu a met top le ngal mak mai ani chu thu chu a dik le dik lo fia tumin milar chu bradford a akala arin lo lutukin debi le kal kol bi te chu nuam satakin an lo om renga lataka an chanchin buai takin an lo buai pui reng ani ti po an lo hrelowa chumi te pani chu maryland a hruai an ni a chuta chuan debi nu le pa te hne na in nei an tum thu an puang ta ani he thil hian ten gal identity zon na ero kong thui tak alo sial sak talawa ma se le lama chuan Kentucky police chuan hriat lo karin fanu pakhat chu a chung te ne na in ton le na tur kong an lo sial saka chung ko pakhat tal hlim takin an om pha ta ani ten gal ni na zon na chu a re tlok tlok to nu a phone call dang pakhat a lo thleng le ta a nu pakhat mang ang em ne na tringin he thil thleng chin fel na ni thei tur thu thar an dong le ta ani he nu hian a fanu kum som pangami Doris tit marchu azong mek ani Doris hi chungchang a soidan atang chuan a fanu chu ten gal kha ani arin om le maya engkim mai chu a in rem thapa a taksa chu a chia to em awangin tunge ani hriat hlei thei lo ma se Doris nu chuan lungai tak chungin ten gal chu a fanu ani aring het mia to ani ma se tual chung thu nei tu ten dit mar chung ko hne na ruang chu an hlan don trep ti a chuan be sei na chu a top le thut maya Doris dit mari fanu chu himdamin mu chua ani le tatlat mai alan dan chuan anu chu amimal nun le thil danga alo in rol le alo soisel reng thina wanga ningin abial pa nen an lo tlan bo alo ni a chunu po chu abial pa ne na tlan bo bok ani le awangin thu nei tu te chu engma hrelo bokin an om le ta ani hetianga beisei na athlon le thina wangin he khe si kongdang atanga an thliar angai ta a Kentucky police te chuan Pennsylvania Doylestown na tual tha na thleng dang ne na a in an na an mu chuaka kumsom paruk mi Candace Clouteri ruang chu ten gal an mu ma thakhat vel kalta a khan puana tuamin an mu to a ten gal hi a that tu mi tha masak ber ani lo theyangem heng tual tha na pania hian Hmeichhe ruang chu puana tuama mu an ni ve a thil thleng pal mai po ani thei viawa Sarkar thu nei tu te chuan thil hriat fia lo le rin hlel tur om apiang te chu an en fia zel angai ani Clouteri tuam na puan chu en fia turin Kentucky State Police Department a an thon ta a result alo chu chuan thu nei tu te chu an beidong hle mai chanchin an hriat kha alo dik tlat lo Clouteri tuam na puan kha chu zinbek atanga siam alo ni a ten puan ani lova baka Candace Clouteri thi dan chu drugs overdose aloni a hei hian thil thleng pahnih te chu ati hrang le zualta ani Clouteri chanchin chu Kentucky police te tan beidon na dang ani le ta puan pahnih te chu in ang viau ma se tual tha na thleng pahnih te in an na lai tur thil dang engma mu ani talawani ti chuan sheriff Bobby Vance le Kentucky State Police te chu an bul tan na ngaya bok an kir le a ten gal ti a an hriat mai chu ming le ni na mu mal nei lovin a om le ta reng mai ani ruang chu an mu atanga thakhat aliam le meu chuan he thil thleng chungchanga biak po theina hotline a chuan tu man an ron biak to lo awangin an re tlok maya police ten an hlau ber mai hun chu alo thleng ta ani ten gal chungchang po chu chui chua lo le theihil to tur ang mai in an da thata a ten gal chanchin chu ala top lo ti hrethiamin Harold Muller chuan kar eng emoza chung autopsy thalak te chu chik takin azira a mel landan dik tak ni theitura arin thar chu alem aziak thar le ta ani tuntrum chu Muller chuan a hmai chu biang ru lang lutuk lo devin a bial tir deuh hleka nima sela thil ngai reng pakhat chu a ha mai in kara kwa om chu ani chu Muller chuan he ruang hi tunge ani hriat na tura thil poimo ber ani thu chu a soyani chuti chuan Kentucky police te chuan mi pui mu turin alem ziak chu an ti chuak thar le ta a nga top mai chu an mabak ani ta ani thatlem te chung chuan ten gal thu pui chu a re tiala akha tokin thil thar mu chu tumna ruang cheto tak atanga kutzung pui thla tlem lo lak chu te chu a om ve renga
ruang a chiat to em awangin chu na hau tak tak ani ma se he thil hi chu puzzle phek sang khat om na zinga pakhat chau mu ang ani a eng emo chu ani ve ngei mai ma se chui zel tu ta na kong eng deuh mu na tur atan chuan atok lo hle ani thariat aliam le nu po in Georgetown na thu nei tu te chuan ten gal chu tunge ani hriat na lam an hnai pha chuang lova a that tu phei chu hriat lo le zual ani January sangkhat zakwa samruk pakwa alo thlen chuan thu nei tu te chuan beidon lam an hnai to hle mai Kentucky Post ne na in biak na an nei na a country attorney le lead investigator Virgil Pryor chuan ten gal chu tunge ani hriat chua ani lowang ti a hlo thon thu a soyani thatlem te aliam le nu a master detective ti True Crime magazine a chuan ten gal chanchin hriat lo chu mi pui tam zawk hriat tura the dar na le hriat bel na tur be sein an ti chuak ta a he an thuziak chua hian atira chuan engma ra bi anei lo zet na a ma se he thil bok hi thil thleng dang lam tak thlen tu ani don ti ero tu ma in an ring phak lo ani ma son na lian tak be sein kum som ni pakwa le thlasom pakhat zet aliam nu chuan he thu buai chui na hi Kentucky a Scott County Sheriff Office kuta atlata a kum tam tak chung chu investigator ran lan chon zel ani a ma se malak na tur mu mal a om lo awangin chui chua loin a om reng mai ani ti chuan mingpo chuang lovin thlanmol pakhata phum ani ta ani a chung te le thian te hriat reng na thuziak moi takin a thi dan chui chian na autopsy thuziak toile lungchia thlak tak chau chu hriat reng na ta na zia ani a ani na le a chan chin zong chu he thuziak toi te hian a hup zo vekto ten gal me ni som pasari sangkha jukwa somruk pariata US Highway 25 nota mu ani April ni som ni paruk le me ni thum sangkha jukwa somruk pariat in karvela thi ani a kum som paruk atanga som pokwa in karvela upa fitnga le in chikhata sang kezi somli pakwa vela rit ani asam rong sen duk deu ani a tun thlengin tungi ani hriat alani lo hedin mun khongai thlak taka hian ten gal chu kum som thum chung zet a omta ani October sangkha jukwa somriat pasaria khan dot Matthews kum som pasari mi factory a thok mek chu tlai khat chu a thian te ne na hun man tumin a chuaka Halloween an nai to awangin thon thu lo om tak tak in hril kwal an tumta a thon thu sang campfire vela in hril thin ang chi chu an soiliam liama ti chuan lorry ani hun alo thlenga to ta chuan lorry chu adu hle a thu soi apiang chu uluk takin alo ngai thla a ma se lorry thon thu soi chu thon thu phua chop ani hau lo a thon thu chu atak ani a thil rap thak tak aparil ru lo ti buai reng tu ani lorry ani mingpum chu lorry ani riddle ani a apa chu wilbur riddle ten gal ruang mutupa kha ani chu zan chu tot Matthews tana nun thlak dang lam tu alorin phak ngai lo kong azo tran hun alo nita a anua chuan lorry ani chu anupui alo nita boka chu zan atang chuan to ta chuan ten gal ni na dik tak zon chua chu atum tlat maya he athil tum na hi a man lai thil tonte awanga lo ompo ani theye alo hriat danin a u naw pa le a u naw nu te chu naw sen an ni lain an boral to a dik lo tak le chui chua lova mangai berte chan na ziate alo hreve to a ten gal chu a khongai em a ama le achung te khan thlamuan na an mamo a he thil ti tu hian hremna mungei se ati ani he thon thu lungchia thlak tak hian aril ru alwa renga eng ang po in har sa se atop thlenga chui chua atum pha ta tlat thungani ma se eng tin nge tlangwal nau pang tak le ton hriat nei lo hian thiam na nei sang tak tak te po in an lo chui chua thei lo chu a chui chua thei te lulang to ta chu a hriat chak na chuan an norkal zela he thu buai hi alu chilta ani chanchin buhlui tam tak a en kwala mi an interview na te a chiar boka thil om dan chi sang te chu a chin chia vekani a mun nge ya thil thleng hretu biak adu awangin anu pui lani mai turpa wilbur redela chu a beta a midang mu thiam lo kha to ta hian a mu ve mial a in ringani anin biak na chuan thil pakhat alang sar bik le a
chu dengal kumzat kha ani chanchin bu vela chuan a mel enin kumsom ni tinglo ani rin ani a ma se Mr. Riddle tan chuan khazana thil thleng kha amitha a lo cham reng to atang chuan a mel kha alandan ain a upat mel zok ani ti a chiang hle thung ani a kumzat vel ni a rin chu nu chui tu te ril ru a chuan a in tu nget lutuka an chui na po ati zim pha ani ti ngai tu na chu to ta chuan a ril ru atang chuan a pai bo thei tlat lo me ni som pasari sangkha zukwa somruk pariata ridela thilton angai thlak lai po chuan a ril ru a om renga chumi baka chuan ruang bula mu tel towel kha a om bok atira towel naran le poimo na nei lo anga langkha naw pangdai par atana manthin ang chi kha alo ni reng theiani chumi rin na thar nen chuan tota chuan a chui dan chu siam tharin a her dang lam ta vek maya dengal kha ama a an rin dan khan tleirol ni lovin nutling lo ni zok ta se engtin nge ni ang tota chuan thudik chu a chui chun zom zela naupang ani laya dime store pam magazine a detective te thuziak ngai nom a chiar thin ang mai khan a phur thar le ani ma se hemi hun hi kumsang ka zugwa somriat chau kha ani a internet emo digital database ol sam taka man thei emo ala omlova than tla phung le chel taka lekha tam tak en fia mai kha ani top mai ani ten ga le mi bo dang te in zom na om thei zong zong chu a chui kwal veka chu thudik mu chuana tura rem khom tur poimo tak ani a bei sei tlatani ma se atopa chuan abul tan na nga ya bok akir le thina mingpo nei lo thlan ma a chuan ading le tlok thin anu kumsom chung chu he thil hian a hun alu khatta a chil na ang hialin anuna alu tani in tlan siak na a top na hlat tel ang mai hi ani a beidon na chuan a bom khat ne hle a aril ru a chuan ngai tu na ngai bok alo lut non le thin ka nai to hle ani ka nai ti ka ria ma se thudik chu mei khu ang mai in ban pha ka om reng si in man fu thei rual ani se lo chu chuan anun po na satakin angong to ani anu pui ne na an inkar po a phone bill sang tak le a zin kual na a sen so sang tak awang te chuan a chiat pha le ani anu pui lori chuan he case tota a boy em chan hi a hrethiam lo le a chu alung oi lo na chuan nitin in hial na a thena chu thil chu hun akal zel po in azwal zel ani tota ngei po hian a thil ti hi a thiam thu a soi thei bik lo ma se tota tan chuan hei hi a chil na satlia ani lo amo phurna ani tlat to a ma se he hun chung hian thutluk na poimo tak asiama tengal ni na dik tak zon chua chu a hna ni a hriat rualin a chungte ain a thil ti hi da masak lo atum ve tlatani he a thil ti hian omzia anei bik lova kum tam tak nu a chuan thiam na nei lo satlia atangin nu chui thiam le fing taka alo chuak ta ani a chungte an mut vek nu in ni tin zana a office siam chopa chuan aluta thure tu om thei ang zong tele thil dang te chu chik takin a entry na thure tu mai a zong lova a investigation kalzel tur atan kongdik pe thei tur in kung kai na a zong ani eng emo chen chu to ta chuan om zenei lovin atal boya a in ngai man hiala ma se man rothar alo chuaka engkim a thak thlengta ani kumsa kha zakwa somkwa chhovel khan internet chu khovela alo lartana tot matthews chuan he thiam na thar hi man ro chak tak ani don ti a hria a chu man ro thar chuan mi sang te a thlun zomin mun hla tak atanga thil hriat du in hril ton po a ol sampha hle ani email mangin to ta chuan ama ain thil hre thei turte a bepop ol sam thei to a sarkar thu puan le thil dang chi sang te po ol sam takin a mu thei bok chanchin bu le thil danga in rol po a har sa to lo internet hi mi biak po na man ro thar ani mai lova thil chuidan te thlengin a thlak dang lam vekani to ta ang mitum ru tan phei chuan he man ro thar hi lok na satlia mai ni lovin dang lam na na satak thlen tu ani ringot mai ani he man ro thar hi man tangkai tum zelin to ta chuan kumsa ka zakwa somkwa pasari khan tengal.com adina he domain hi tuna chuan hral to ni in achunga thu om te po adang lam vek to ani ma se khati lai kha chuan he hmuna hian thil thleng chung changa a thil hriat le a mu chu azong te ada lu thin ani
he khes chung changa thil zong zong chu ate ber thlengin a chin chia veka mi pui mu thei turin atar lang boka kumsom chuang alo chui to na chu he website mang hian olsam takin a mu thei to a midang pui chak tak tak te po an ron in thurual pha le ani zantin to ta chuan midang te ne na thil soi ho na chu a chiar thina ten kal ni na dik tak zong chuak thei tur thil hriat chhuat har beisein internet detective dang te nen thahnem ngai takin an thok ho thina ni chutianga kumkhat an be nu chuan mi bo chung changa thu thar ron lang chuan ati phur le maya achung rila chuan thil eng emo a om ti hria in uluk le zualin a enta a to tatan chuan zandang ang bok ni in midang zong zong an mudre nu in ati thindan pa nga in email te a ena mi bo listam tak chu a kha tokin a en kwal renga engemo dang lambik deuh zon tumin a thek vung vunga darkar tam tak screen a en to awangin amit te chu a thip thum to ani post tam tak a en kwal to a ma se a thil zon ne na in mil reng reng a mulo chuti lai tak chuan a thil zon lai ngei ni om tak chu a mutalol mai thumal pathum chau hian a ti ding chot mai ni Lexington 1967 mi bo he thu hi Rosemary Westbrook hi post ani a ani chuan anaw bo Barbara ani Hegman Taylor bo kha alo zong meka heti hian a in ziaka kanaw Barbara hi kumsang khan chukwa somruk pasari toplam atang khan kan muto lova asam le amit chu a uk brown ani a leitling vaklo fit nga le in chin hi velani Lexington Kentucky a mu nunun ber ani a chanchin hria in om chuan khongai in minron be pop ram don nia ti in ten gal kha tleirol ani mai thei ti ngai dan kha loring ta se chuan he pos hi angai saklo mai theya ma se chu nu chu a bolai chuan kumsom ni pali ani to a lanaw pan mel viau ma se nu ani to ani to ta thin lunga chuan phurna alo luang lu thuta Westbrook hi abiak ma po in aril ru chuan hei hi ani ngei don ani ti a in hrila a hlotling don ta ten gal ming chu a hre chuak ta ni in angaya akut akhur der dera a chan na tur a type mol mola aril ru chu akut jung tang a in atlan chak zok ani a send button a han me rual chuan phurna na satak chuan atuam lup maya a chera tang chuan a tho chuak lol mai boka atlulo chawani anupui ril turin bedroom lama atlan lut nga la anupui lori chu avakai thowa kamuta ti in a au chul mayani totale Rosemary te chuan thil om dan an hriat thei zong chu uluk takin an khai khina an san zong te an samrong te le an ha mai kwa om thlengin engkim mai chu a in mil vekani ma se tota chuan man mo lutuk lo atha ti a hria a ani le he thil lo chui to detective thiam tak te po hian hetiang din mun hi an lo thleng to thina ni beiseina sang tak nei ma se atopa engma lo mai ani le thin he hun dang lam na chu thiam na thar DNA testing hi ani he thiam na hi man deuh kha chuan an la nei ngai lova an rin ang hi ani chuan kumsom thum chuang liam to a thil thleng hria thiam lo chu an chui chuak trep to ani ma se an lo ti sual le ani chuan beidon na voi tam tak alo ton to ang kha an ma chon le mayangem tota chuan Rosemary chu Kentucky State Forensic Medical Examiner te bepop turin apuya ma se an ni chuan an lo phur pui lem lo khop mai he hun hi internet chuatir lam ani ti hriat reng angaya tuna po internet a thil chui thin te thutluk na an lak lo lain khati hun lai phei kha chuan an la thu tak lo le zolani ma se tota chu tlom mai mi ani lo kumsom ni don alo chui to nu a thudik an nai to ti a hriat na chuan anor kal tlatani beidong lova anor reng nu le mu chua rin tlak tak anei bel zel ta ka chuan Kentucky ho tu te po chuan he pa hian eng emotak hriat anei ani ti an mutran ta a chui zui tu te chuan DNA test ti turin ten gal ruang chu an lai chuak le ta a Rosemary atanga sample an lak le ten gal ha le ru atanga sample an lak te chu forensic mithiam te chuan chiang zoka hriat tumin uluk takin an khai khin ta ani chu thil chuan anaw nge ani le ni lo aron filfia don ani ma se kartlem te chung chu Todd Matthews Rosemary Westbrook le nu chui tu te chuan nga bak ti theidang an nei lo
tichuan April ni som ni paruk sangkha zakwa somkwa pariat ruang an mu atanga kumsom thum nu vela DNA mang chuan chu mi te chu mithumun an ni ti mu chua anita a ten gal chuan ming alo nei veta Rosemary now Barbara Annie Heckman Taylor September ni som pani sangkha zakwa somli pathuma East St. Louis St. Clair Country Illinois piang ani a athi lai hian kumsom ni pali chau alani a he thil chui laia apoimo bermai mu chu ani nu hian zona pakhat ala om tunge kumsom thum kalta khan Barbara hi lo thata kongpui sira nom nok anga lo pai tu chu engwangin nge ani na dik tak hriat ani to awangin thil chui tu te chuan hriat tur poimo tak tak an mu chua zui zela Barbara hi sarka sa thok George Taylor anupui ani a tin abole athi lai hian thlariat mi fanu ane ani ti an mu chuak bok he thil pani hian thil dang poimo tak pani aron hril fi angal bok ani Barbara I ruang an tuam na puan ringkha circus puan in anga man thin ang chi kha ani a tin a ruang bula an mu towel kha towel pangai ani lova naute man thin puan diaper aloni thil engkim chu a in rem chhota zel ani rin hlel tur chungchanga chuitu te chuan ming pakhat chi an neita George R. Taylora a pasal ngei chu a chan lian ber chu George hian anupui bo thu hi voi khat ma a report lova Barbara I chungte ne na chuan Barbara chuan midang laka akal san ni in asoya anila chuan alo zon mi alo baka mithin chetak tia hriat lar alo ni boka tin Barbara an mu na puan tron ring po kha George na Carnivala an thona atanga olsam taka anei thei ani herin dan hi pomtlak le ma se Barbara thattu dik tak hi tunge ti chu hriat chu ani talova a thattu ni angai ber George R. Taylor chu Barbara chu tunge ani ti an hriat chu ma kumsom chuang liam to October sangka zakwa somriat pasari khan cancer wangin alo thi to ani alo thi to taksi a chuan thudik hriat tumin thu nei tu telamin an dop thei to si lova he tual tha na hi tun thlengin chui chua lo unsolved case anita ani ma se Barbara I chungte tan chuan thil pakhat chu ti fia anita hlau mai chu ten gal kha an fanubo kha ani ti an hre chuak ta kha ani arwang chu Georgetown Cemetery a ala oma a thlan lunga ming in ziak po chu ti danglam ni in hetiang hian an ziak ta a Barbara Annie Bobby Heckman September ni som pani sangka zakwa somli pathuma tanga December ni ruk sangka zakwa somruk pasari nu pile farnu mangai tak tichuan ten gal ti a hriat thin ni na thuruk chu tot mathiu sa be ram na awangin hriat chu anita a he thil hian kumsom thum don lai nu chui tu te alo ti mang ang to ani internet manga cold case chui chuak tu masaber tot mathiu chuan enge ati chun zom tak ati dan pa ngain to da chuan mi bo dang te zon na chu athok chun zom zela Dodge network non-profit din nan mala in he network hian missing person case dang chui chua nan ma ni du thu a volunteer amateur cyber te chu investigator te nen thokhovin ming hriat lo ming dik tak entir nan Barbara Annie Heckman ang te hi hriat chua tumin na an thoka chung ko bo zon mu nan po an pui thin bokani cyber shooting a maroi tu ani angin tota hi film le TV project ranga consultant angin athok to boka a client lar zol pakhat chu filmmaker Jerry Bruckheimer ani neimas.gov bole hriat lova thi te online database ha khan case management le communication a director hlun tak ani bokani January ni thum sangni somni pali khan kumsom nga pathum mi ni in tot mathiu si a in Livingstone Tennessee a athi a anupui du tak Lori Annie Riddle Matthews le afapa pani Dylan le Devon Matthews te akal sana an unaw hian chung ko rang din to in tot hian tu pani anei to ani tot hi kanjinga om to lo ma se online community detective a anu ma hi anung reng to anga athil ti hian thakal zel tur te tan riat reng a hlo reng to don ani